Yes, YouTube channel tang kalau lo ma cheu. Ka video post tak tak hilo in vering thaina turin mino like subscribe sakla notification bell pokha ilo mit ngei bok don ya. Ka YouTube channel hian mi fel le mi mantlak ini na atanga fel zok le mantlak zok a langkai che in mi fel ber le mantlak ber ini thaina turin pui che hi atu mani kar kal ta rai vak lo khanin thian tha pathum an oma chung te chu euro zatni tlang te euro zatlang te le euro somngat lang te anni ta chuanin thu an soi hawa thu tha tak tak ta chuanin thu in chu an neya chu an thu in chu chu tu nge an singa mantlak ber tia an in hnial fut fut tamai ani ama sabera chuan euro zani tang chuan kaite chu barma chuanin bu fai bek li ka lei thei big big chu van kapuin min hlut ema poisa pek moi do min da chuta chuanin ni tin ka tomlum thi ati ni ti chuan euro za ve thung chuanin kaite chu barma ba chuan high school fee thathum error katum thai thil pe ka min mangai lawa ka chu wangin kapuin pe nga min da thin ati ni chuan euro somatlang ve thung chuan kaite chu nangni ain ka fakom tai jok biak ina kan khom leng thina chu van vanam ka kai sa ni mai anti ve ni ole ka video lo clear tu te song song mani theu lovin ngai to ila ipoi sasi ga engtlang ber khange biak ina in khom pui tam ve ber ti komena hian poi ti lo chen an numbering lo ziak ve don nia ka video atop thenga min en sakawangin kalome